Golf course ah tleirawl pahnih ka lenpui mek a tunah hian pian in ang lo tak tak a naupang zawk hi a tum tlang zawk a a upa zawk hi a sin zawk a helai view gallery ah hian kan han lawn ve nge keipawh hi ka vawikhat kalna ve tho a nia kha min lo la ve ro ka rawn kal lai kha han la vel teh eh. Mawi em? A mawi khawp mai hei lunglen thlak bial nu te nen a kal nan a awm lutuk. Chho rawh le. Bial nu te nen a duh tawk a kal nan a it awm. Nei si lo ni. An englo tah te chu zik chu ei a chak awm. Aw khawlai vel an thla lak theih dawn nih hi. Ding nghal rawh le. View gallery atangin Thenzawl golf course chu hei zawng hi a ni mai a. Heng lai inah hianin ri a chak awm khawp mai a mahse zan khat riah man kha to hle a. Umm a nalh khawp mai Shillong a golf link te pawh min ti hre chhuak e. Chuan helaiah hian phul hi a thi ve deuh va chuvang chuanin a la hlui ve deuh hlek a helai hi ih view gallery ni mah se a nuam dawn hle a ni tihian kan chhuk thla leh tawh ang a vloggy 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 khawnge in awm a chhungah in lut a mi. Pawisa chawi ngai lo mai chhunga luh kha inthlak na ami e e chhunga ka nau hruai te hian lo lut a e hmai te a phih thei nih hi in inthlak na vel pawh englo vek anih hi tui pawh awm tha anih chu e an ti changkang in a nuam khawp mai aw hnah khar kung te hi a mawi a to dan te hi mawi tak a ni mawi tak. Hei ti hian a vel hian hnah khar kung awm sep sep a an enkawl fai bawk a mawi hle mai. Heng lai in hi a nuam hlawm khawp mai a hei heng lai he lampang tlak lampang varanda ah hianin hei ka lo sawi mek a. Ahh mahni chauh te nen han thu ilang future dream te han ti tih vel ila ka te ka nau hruai te hian i nei lo i nei lo an tia ka lo nei rur khiau mai thei sin ka tih pawn an awih tlat lo va hei ka awm dan hi single ka ang aniang ka ring umm a nuam dawn e an in sak ho hi riah zanah aw mi za rual vel ni ila in tinah hian pat panga vel theuh riak ilang thu rawh kha hei i ding chung pawh kan la a nuam a nuam a ni heng lai thing te hi lian deuh tawh se buk hnuai te an thu mai mai lang. Saron par hi lei tlangpui saron par ni lovin Thenzawl saron par a nih hi. A nalh khawp mai. A par hnuai khan mu ta che. Thenzawl saron par model. I kawr nen a inrawng. I hat i haleng ve dawn ni. A nalh zia helai saron par han nalh zia mai hi maw. A thing lo ni. Ka duh an la hnai aw. Kan hel ange. Saron par. Hei saron par var a ni ve thung a a hnuai te khu a nuam tawk a hnuai khawn zuk thu rawh u a nalh dawn lutuk fang zo tawh hei helai hi chuan a mual hi a nuam khawp mai a hei chuanin hei hi in number one cabin number one a ni hei he lamah hian a awm thla leh a ihh khaw khawte in sawmthum vel khu an siam a ni ringawt alawm hei. Saw lai ti hian haw lamah kan lang a heng lai an saron par chin hi maw a mawi tawp a nih chu hei hemi hi hemi tak hi a par hi enteh i kawr nen khan inrawng a nih hi nawi hei tak hi a inrawng lutuk i kawr nen khan a inrawng lutuk hei a va han nalh ka hma ami te hi an hne thei lo nuam an ti lutuk golf khelh te chu pawisa ngai tam ngawt ang ball keng ila inkhel chiam ila a nalh lutuk hei hemi lai hian saron par chin teh hi hei nalh tak a ni nalh tak tiang hian in enkawl reng thei se umm tin saron hi a par hun lai ve deuh tho hi a ni bawk a hian helai hi eng hmun nge mawni a lian tha riau mai equipment maintenance e dress hrang hrang vel a awm duh hmel inthuam hrang hrang umm saw lam saw in ti sawn a awm a ti hian. Thian rualin zanah buk ilang riak ila nuam dawn eng. Flag awmna ah kal loh tur an tih ngei zuk kal si. Min lo hau min lo hau ange. Ka hre nang aniang. Ka hre lo. Phul hi hlo tur an kap nge mai a thi riau mai a. A hmun chu a zau ve reng a nih hi thing hi ka duh a awm te hlawm a sir ami ho. Ka hre nang. Sawlai saw chuan view vak a nei lo a chuvang chuan ka eng lo vak lo helai hian ten kal hetiang haw daih zawk ila ka tia. A thlang lam atang hian heta tang hian kal ila helai atang ten haw daih zawk ila maw heng te hi khua hi awm zawk se la entir nan ran hnaih hian se maw khawpui chhung deuh ni se hei hi Thenzawl eh rih dil a nih hi Thenzawl rih dil AC hian nuam a ti hem hem ber mai tui awm vang nge thli hi a awm deuh helai hi tui hi a awm laiin chen an phal dawn tihna a mawni le hei a tam vak tawh lo a. Umm awm ve pum mai hei. Saw sawn hlo nuar saw a buaipui a umm aw a ding leh ta daih a. Tawlh thla chin ta che. Awm lo ah kan lo kal ang aw ka rawh leh a si he kal hmasa dawn ni heng lai hi an lai a an siam chawp a ang tiraw lai a siam chawp a ang tia ram hnuaiah hian ka naute pahnih kan kalpui ve reng reng ang e an lo tawlh thlu ang e Tumah an la kal lo ang heng lai hmun phiah kung awmna ram hnuaiah hian ping lo ping lo khu kula khan kal rawh a thelh nuam lutuk tiang a ping reng reng lo ping lo hi ka tenga kawr thuk tawk dai tur hi lo awm mai nga a chhuk thla rawh chhuk thla zel rawh E si pawh rawn kal dim ngang mai hei e kan pawh zo dawn miah lo che nia aw Nge ka kawng ni lo ah min hruai. A rawn ti tau thla tawh hei. I ke ding lam ami. Ti nge lo ti ulh reng reng aw. A luh theih a karah khan. Min hruai mak tak ve. Khu khulai khalai khan hnim a te zawk. Heng hi laih a leivung dah a ang ka ti heng lai vel hi hei umm aw kha khalai kha thil deuh alawm ka hma mi ka hma mi chu a kal dem dem a kal thei mai zel a mi tih ngai lo ang hetiang a tih ve hi tha alawm kha a hnim hnim lutuk kan phal kan pal chuan loh hi. Aw khati khan lo kal rawh kan ti che hei hi a phun reng a mak tak tak mi kal ngai lo nai te kal ve te hi sawi reng reng a um ni mai lo nge in hu phurh viau kha kha ni mai ni football keng ila pet vak ila um chiam ila A va nuam em. Ka kalpui te pahnih hian hlo hlo an katna khawl khu a ri an phu zawk. Hlo tur emaw te an tia. Hlo tur ni lovin hlo hlo kahna eh hlo hlo thlawhna. Ka duh aiin an kat tawi ka ti. Helama tang hian en teh saw lai in ho sawn nalh tawp saw sawi hmuh em? Aw. Nalh lutuk che. Aw lo saw min lang thu saw min lo lak teh. Hian Thenzawl golf course te chu kan han fang ve chu nia ka hruai te pahnih hi hei pakhat hi thu awi hmel den lo ding thin a pakhat hian Hei raincoat a ha a, enge bike a chuang tura in ngai nge mani. Mak dangdai ve viau a ni. Saw saw nichina kan kalna in ho kha ania. Chhuah lampang ami chu kan tlawh peih ta lo mai. He lampang kal hi ka chak zawk tlat pek a. Heng lai te hian heng lai te hian thingbuk engtin an herh seng vel te inphun sela helai velah tak hian Chuan khami herhse buk hnuaiah khan eh thutna waiting seat insiam selang a nuam dawn e thli thawng te hi aw an nawm a nawm zia hi umm ka mi hruai te pahnih hi an hah a dawh ang em pawh hriat loh tihian dilpuiah kan kal leh ang nakinah ka youtube channel ah kan dah ang heng ho hi. Hian dilpui lampang kan pan leh ta a, hei ka hruai te pahnih ka bazar pui te pahnih hi an chau tawh lutuk pakhatin rain coat a lo ha a umm helai hi dilpui ah Shillong Watch Lake ang Watch Lake ang vel kha a ni ve ta Mizo tawng chuan dilpui a ni helai te hi an tih englo tho sin a tinge. Motor luh hian phal mai lo aw ke a kal thui ngai zawng zawng sakawr in chuan duh chuan sawlai sawn chuan tur a awm a khum par in khum ang a maw pheikhawk in bun bawk ang a sawmnga niin ka hria sawlai saron par chu tlan tir ngai hleinem hian kai mai lo an an fel lutuk sakawr maw keipawn ho ka ti. En thei e. En thei e en ang. Umm aw sakawr an en chak a. Hei vawiin a kan hruai pakhat leh saron par kawr hi ah saron par hi inang thei khawp mai a saw. An chuang ngam lo a sakawr hi an en dawn a ni. Saw lai mi saw lian khawp mai a hei ka naute pan hian chuang ngam si lo va. Umm he naute te awm a nih hi aw. Ka ru in chuang ngam si lo a rim chhe em mai awm rei na chi pawh a ni lo tah sawn kan kal dawn a ni tinge hei lai hei hmanah kan kal tawh a helai hian lei awm se ten kal tlang thei la tawh rawh theih si lo ni Christmas par ang khan ni awm hetiang hei Nekawr par a nih kha a par sawlai saw hmana kan kal chuan maw an la siam lo emaw a la awm lo ta aw mahse tui hi a tlem tawh tin nih hi fur lai fur lai kal chi nih dawn nih hi tin general conference lai pawn tui a la tling ang i hmelthatna belh chhah turin i khawsak dan uluk rawh in siam. Ka naute pahnih hi an hmel thatna belh chhah turin an nun uluk khawsak dan an uluk a ngai a nih chu dilpui chu ti zawng hi ni mai lawng in chuan duh chuan sawmnga niin ka hria mahse an lo ti to dawn ka hre lo helai chu a park ve deuh tak tak a golf course ai khan maw umm. Aw kha kha a ngaihnawm a tha kan ei ang tihian dilpui chu kan a area chu kan lut ta a. Saw lungleng deuha ka thutna chu saw laiah sawn sawmi di di in an sakna ah sawn maw lungleng peih lo helai chuan tui a awm tawh lo a a nuam vak tawh dawn lo a nih hi veti dil pui ah sawn in thla in lak pui duh em saw e chawng te chuan uai a ho e ka ti pawisa pawisa chawi a uai nan chuan. A thlawnin englo seng chuanin ka duh ve reng a mahse dilpui chuan va thu rawh ka hi ka lo hmeh sak ang che. Hei lei kan zawh a che duh khawp mai a hei AC sawn a hlau khawp mai a che duh bawk sia a tlangpui kha dawm lo lo kal rawh aw kaih ka kawr min kaih chu le kha kha hlut ve na lawm. Umm a che ngei ngei tura an siam hi nia aw kan zawh chhuak ta umm lo a rem a thelh nuam e tiang hi nia nuam ka tih kei chu. Umm aw a tha ka model hruai pahnih hi hei nuam an enkawl fai bawk sia hei helai vel park hi maw nuam tak a ni umm vi lungleng an tam an ti a nih chu ka naute pahnih hruai hian khalai an nisa ber kher chu inthlang ve bawk a ni saw lai. E thlalak hi duh mi em? Saw lai saw daih hlim deuh ang. Umm. E khai. A mahni chauh te nena han len nan a nawm dawn hi le. I Hei la lau deuh na rawn kal chhuak ve ta tho. A pangai tuk. Aw uai rawh le. Pi pu uai nel nel aw. Uai ve rawh nang pawh kha. Um. Aw. Um e an uai thiam. Um. Um. Zo leh ta. Helai hi a pak deuh ber ania hei. Umm tunah hian a ni lo zawn ti vir se ti zawng hian aw umm hei kan vir kual e aw e si rawn bye bye rawh aw ka hnung zawnah tunge awm ka hliah vek che lawm e ti deuh hi ngai ni hi ka hmai lah chu a lang hlai em em umm e lu haina tur chhan awm hlei nen a nalh tawp e khai hei khai. Ka tla thla alawm le. Lawn thei ang a ti hei no i a lo lawn ang. Umm. Aw. Khatiang a lawn theih loh na tur chhan kha a vang em a ni. Umm lawn liam la. Lo hau leh si ang che nga. AC va lawn ve rawh. Ngatinge. Ka nun ram a chau tawh. Zawnga kan pum kan hnawh puar dawn a ni umm saw lai inah te sawn food court an bei hlel tuk a nih saw mawle aw umm food court a nih saw chilai hian tin nge nia lam kha food court a tih.